Tunjum episode tir lama chuan Sechakyan nan ni somni pathum lai liam nu po a politics lama in hial na wanga anla lotlin theilo thu asoya media lama tangla masona reng a thei boxi lo vampire anpung chak mai boxia United States chuan National Guard troop atir chuak chura Army Reserve 10 New York antuam ne hlebok ni tinin tha an nei be zela ma se khopui danga po anlo omve tan zel wangin military lam anin dai theilawani bermai mishingten he indona a ne na chan andu ani chuan he mai hi atok lawani Navy SEALs team pakhat chu subway tunnel hluya anzuluta vampire omte anka pluma Vesely po Fereldo in asipai te puiturin a hayara vampire anzon na konga ani chu anman berani a chungzong thlenlai chuan Ephraim chu an ina rui deuh mutchuak boxi in achua Nora thi na le Zack abau nu khan Zack alo hole melma na ti in an in achwa sandu reng lava amit tha te chuan Zack vampire changto nu te amu fau china amu apiangin akap chin bok tai khatsu police in kongka an lokika Ephraim ne na chuan Fereldo in mani in theu chwa san tura thu apek chungchang an chila mun himzo ka kal turin antibok mase Ephraim chuan ka fapa kala ngak ri ti in achanga atuk zinga launia Ephraim chu bioweapon siam turin ate chuak veta a Fereldo po amamo cha tenen officer ron thlenga zantina an in hluya avaria zia thute asiat nu chuan Fereldo chuan a hlo omzia te asiat tir le a bioweapon atan CDC mi te train turin amamo dona sipai antlak chamwangin film khur turin acha ngal bok Fereldo chuan amale atim tenen chau chuan ti thei an nei tlem thu asoya chumai baka bioweapon siam chwa tur chu 100% atangin 75% da mi puite be seina ataniam to ani vampire haula anfing tul mai boxi aril ruha lutuk chuan Ephraim chu ruaman na thar siam turin atita ringota anmel mate anle kha zelani lo chuan mishing te an chimral vek hun ala thleng ngei donani atuka chon Ephraim chu pharmacy warehouse a alu drua damdoi shang runualin zule chuwa a thleng thei arengani Sechakyan chuan Quinlan bula oxidolumen ala chia renga Quinlan chuan thumal harsa a alo pui zel bok chuti chung chuan athu chiar te chuan omzia anei lo hle a Quinlan chuan tekhin thule hin bakin lumen hizia ani lovani atia ma se Sechakyan chuan lekhabu a chiar chwa huna chana amu ngei ain ring tlata miswal pa in sipai anga tel wangin antlai zel na chuan na anga tir ve zelani Quinlan po chu aman mo hle a Sechakyan chuan a thei anga chakin oxidolumen chiar chwa atuma Vesely chu Fereldo motorin Special Command Center avakala Navy SEALs 10 vampire thatnual to ma se an tha a yin an pung chak jok sia Fereldo chuan Vesely chu sil ho shoi tu atan da mayadu a ral thwam te po siam chwa be zel atumani gas chuan anua vampire chu a apartment a aphuar beta athisin chu inatana bebok masi anu chuan adu khop amulova alei sei tak chuan a fapa chu beyawatum le china anu mu chuan aril ruana zwalin phuba kalalak saknge nge yang che ti in akalsan le tani headquarter a chuan Quinlan chu vampire pakhat lar nen anin muwa lar chuan muhil te ayo in thu asoya ani chuan Sechakyan nena oxidolumen apek wanga an thin rim thu asoya Quinlan chuan thokdun em chu kan nilove ti ina changa Quinlan chuan muhil te hi pasari tur an nisia khonge alabang pathum te ti ina zota anzinga pakhat chu miswal ho tu pa kha ania ama in changin Quinlan chuan pathum te chu miswal pa in athat dei to po ani theya atia muhil te chuan lumena chuan engein ziakle ti inan zota Quinlan chuan miswal pa in athat ve meang cheu ti in hlawelo ti in lekhabu chu kan la shethiam bik lave atia anzawaya melma in ang an nei wangin ama ringtop tura cha in akal sana Vesely chu an chen na thara Sechakyan motorin akala akai shwai Navy havina vampire an tha nem to zia te soyin an ho tu pa ber po chu aman atha the nge rin thu ashila Quinlan chuan an thu soi chu lo ngai tha in miswal pa omna an shat hun shilve turin alotia mishing tha the rual ani silava mase Vesely chuan military in
drone mangpuin an tha thei a ring tlat thung night vision le an assault rifle mangtengat phei chuan a har saviau lo tura angaya Quinlan chuan mishing thiam na manga tha rual ani lo atia Vasily chu thinrim dewin Quinlan nena chuan a huat thu ashila thisen I ina leisei takinei ve thawalom atibok Setakian lo tong chuak vatin Vasily nena chuan Quinlan tangkai se ashila Chumizan chuan seal house chuan ni chunga miswal pa ber an zon mu thailo chuan an pui thei to lo thu Vasily an shila Chumizan an che chuana chuan Aikor san seal house chu bumin biak in man to lawa ashwai luda achunga chuan miswal pa chu alo om ngeya ani chuan an thisen alo in saka sipai pahni chau andam ta anni ladam te chuan Vasily an zui chuaka Zakpo mishing lan rengin anu keli bula a oma anu sam akhui saklai chuan keli chuan napoimo tak maya nei thu ashila afa panena chuan an ho tu pa ina ven him tur thu ashil bok atuk sana chuan Efrema omna a keli chuan no pangte atira anena chuan Zaka him thu le oxidol lumen an pek phot chuan an fapa a pek kir tur thu atiamani lepa chuan doctor ten vampire ho pangang le thisen var zir chiangin ati damdan tur an zong meka voisari lai an lo cham to a an formula pariat na chu kumsom sari pahnia upa pitara an ensin le dona ma se chu damdoi po chu omzia nei lovin Peter chu thi chepin a omtir ta zoka Dr. John vampire a changdone moti in a hlawa Peter chu aka plumta ni Vasily chuan Navy officer nena sipai engtika nge ka nei bel thayang ti azo chuan officer chuan nunna chan an tam to em wanga an pui thei to lo tur thu in a lo changa amma zan loka a chian parukte a chan le ngal boxia miswal pa zong to lawa vampire te kalna mun khopuya piang ven a thlang ta zokani officer ina kalsan nu chuan asira nula chu ke chuan Vasily nena vampire chongchang chu alo soipuya Feraldo malak na chongchang te soi kai zelin anin ko ngai le a Efrem chu man mo takin Setakian moturin akala Quinlan chuan Setakiana aven ruk rengwangin Efrem alu tum chu alo beya ma se Vasily aron thleng man lawa ti chuan Efrem chuan Setakian le Vasily nena nora thi dan le Zak baudan te aron soya nora thi dan an sia chuan oi har an ti hle a Zak aladam ti thu asoi nu chuan Setakian chuan film khur takle ril ro film puturin Efrem chu acha a Dachli achian te chu building lo to lawa eitur zongin anwakala building a vampire lo om te chuan an lo be hloma achian te chuan Dach chu hlovangin an tlan chia san veka ma se ama ain chan him thei lawa achian ten uncle santak wang chuan aril ru chu ana in amit tui luang zoi zoi mai ani achian te chu awam mule shama anjinga mi pakhat chuan pangang alonga to hle a alu tan sakin Dach chuan akal san wang ani Stoneheart lama chuan palmara shisel na achiat le to hle wangin Aikor sanena miswal pa thisen var kha adil le a ma se Aikor chuan oxidol lumen man I ui wanga I chanani kha alo ti saka le khabu chu nang man ron keng ta che atibok palmar chu Setakian motorakal atumta a Setakian chuan Efrem le Vasily te sha turin lumen chu ari in a chiara Efrem chuan le khabu tangkai lo ba kani lawang ati chuan Setakian chuan le khabu tel lawati thei an nei lo thu in a lo changa miswal pa tha thei dan kong khat chu ni oklem lai chawin ani a amma kar loka ni oklem an nei to wangin kumtam tak nga angai le don si a kong dang an mamo ani Efrem chuan Vasily nena I oi zong ani em atia Vasily chuan Setakian arin tat thu alo soya Stoneheart lama chuan Dr. Pakathian pa maran nena vampire thisen an experiment na a video te a endira damdoi zon na a an la hlo tin lo wang le thi an tam to em wangin Dr. chuan pa marata na tho adu to lo thu asoi chhuaka Quinlan chuan Efrem arin lel deuh wangin khale chen kha khongai lo omve ti ina zota Efrem chuan azo na chu eng thuma in a chan saklo an chu chun ei lai chuan Setakianan Efrem nena Zak chan chwa vat tan tura soipuya film khur turin acha non mol bok anti ti lai chuan Vasily lo lutin Radyatan Setakiana amu du thu aron soya ma se pona awa chwa chuan palmar zok alo nia palmar chuan Setakian nena vampire thisen var damdoi formula dilin amanatan miswal pa hnuaya tho to lo atiama
mase sitrakian chuan an hun kal to a bum alo ni to wangin Palmer chu angai dam du haulo an hokonga chuan Vesely chuan sitrakian hena formula a hriat dan te azota sitrakian chuan atlang walaya a mel chat pakhatin a shil thu asoya vampire hotu ten mana chang to a formula allo in hlan ton to alo nia sitrakian chuan miswalpa athi ma chu damnan an man jang tur thu asoya ni zek chuan a omna room chu a rukina chwa sana room danga anui no pangdang thisen ain saklai chu awa mufu pal hlau maya a hlau em wangin hole ngal te adu room ani Kelly chuan thom sha in aron tlan pheya alaril tram em wang chuan a fapa chu tha ve maya tuma ma se miswalpa ron thleng chuan alo dang mana zek chu a tho a ha wangin miswalpa chuan a thisen mangin a chanani zana chuan oxido lumen zongin Ephraim chuan room adap vela ma se sitrakian chuan UV light in a hwal na hmuna alo da a Queenland ron lang thutin miswalpa chuan engthil nge atiam cheni a ti in a ron zota ani chuan ka fapa ti in a changa Queenland chuan miswal ten thutiam an len ngayam ni atia Ephraim chuan a fapa nei le dan tu ringot angai to wangin lak ngei adua Queenland chuan le khabu zonga miswalpa aron inlan huna tha atung dan te shilin kumsang tam tak alo nga to thu thlengin asoi ta zelani episode dot le ilo en le zel thainan lemchan khovel hi lo subscribe ve nge la video mu nom tak tak nen kanin mule thwai don nia